ZT official channel clear tu le ngai thatu zong zong te inwa in chi bai kan buk le vek a chu tunhuna chuan di tong lo wal ti hla lo pian chuana pul mangai famta hriat rengna tan kan ngai thla ho don ani di tong lo wal moro kol ni bung sut kumsang zako samsari pariat kumkhan rol thar kumsom pasari mi vel chau thian za ho chuan nula rim turin nula omna in kongka an kik ngam lowa sti mek lai ro chuam tle rol tam tak te ang thovin aruka zu hanin zeu zeu chu an ti ve phung ani aizol bethlem venga molzol phulmuna chuan rol thar rol chuan tingtang pera anzai chu chulai bul nai om ko ran upa famta puthenga me point thiam ati ani nge yang lal mangai te thian ho an zai lo chuan mutahar ati hial ani rol thar rol nula rim ngam lo le aruka zu in zeu zeu te chuan phul zola an zai ho thina an zinga chuan lal mangai chuan tingtang ko chung chuan zandanga an la hriat ngai mi elo hla chang khat le athunon aron sa chuaka chu hla asak chu an thian ho chuan an hlimpui ngai mai lal mangai chuan zan amut pa chuan an thian hoa an sak chu mut pa chuan angai to zoma rizai nuai chuan hla phu zom le ta atuk zinga chuan hla chang thum aziak chuak ta ani he ala zia chua zan lama an thian ho chuan thiam takin an sale ngal vek ani chu chu ani di tong lo wa lo pian chu dan chu lal mangai te thian ho chu veng chunga akulata ya in mang an ni aizo khopui chunga thalai te jinga ruilo chikhat proxy phone ron chuak thar chu thalai jinga ruipui an tam hle chung thalai te kai hroi tur chuan bethlem venga oi me hroi tu jinga po thian za ho chuan thalai te kai hroi tur chuan ngai tu na an seng na sa hle infiam na lam sport rang rang mang chuan thalai te infiam na an nei pui thim kum sang za ko som kwa Christmas don nai chuam thalai rual tam jok te sualama an kallo na turim concert bo sai an tumta a December ni somni pathum le ni somni palia chuam thalai te chu concert nei pui tura rom man ani pulal ngai chuan an ben ming tur aron phua mak an lati ang ti chu an pom tlang ngal vek maya ma se an ben ming chu a sei deuh ti im pusi lal zom lian a chuam a toy zong in aron phua vele ta malta ti in an ben ming chu aron phua toya chu ta zet chuan an lung a oi ta hlom viau ani chu an concert a chuam Christmas hla an salwa ro tui buri mami pa mu mang ka uliana malta ti hla chu an sa chuaka malta ti pai chu concert nei ma loka lal mangayan a phu chop ani nge nge Christmas dona an concert hi a hlotling viau mai kumhlui thla jana concert an nei le hial ani kum sang zako som ko pakhat April thla a malta ming chuan album an bo saita a hla an record lai chuan hla som pani record tura hla chuan a dai lowa recording studio wa chuan lal mangai chuan nun hlui le thuam ting tanga chu studio wa chuan a phu chop chila chumi an record zo chuan hla chuan adal ala dai lo cheu mai chuti mek lai chuan band member jinga mi chuan ma na I phua di tong lo wal kha ti in aron soi chuaka mangai chuan a han ziak chuaka a hla chang thum na tak chu a theingil ta hlo maya a hre chuak zo ta lo chang thum na chu phua zom ta lo chuan chang ni na chu an sanon ta jok ani malta hian an album ma saber chu chua sak tur chuan mi panga vel pekwalin an lo nar vek maya chutianga an lo nar zel awang chuan mi puilama an hral chuak thei lowang ti an hlau thong man na satamaya beidon topa pu lal ruanga chu ngai thak tirim pulal ruanga chuan malta album ma saber chu alo soisel sak na samai ma se cheng sanga chuan malta cassette master chu alo lei sakta ani a hnulama an hriat le dan chuan nal ruangan a soisel to chu album thalo omlo ti an thele si pulal ruanga chuan anu loka pumanga hi
a motora phurin izara motor ka nei thei pha alo ti bawk he an album hi uaimedei sangkha zakua somkua pahnih an release ani amak nge ya thiana zandang iang lo renga hlimzai i vortak mai idi itong emni perkhuang tingtang nena hlimzai vor chu di zong kan tong mol lo sui lung leng wa la te hiam om har lung len dam nan chol tuining zu donin lung len adam ma na ti im ariang wa la te hian om har lung len dam nan di tong lo wal kan rui lung zong adam nge ye perkhuang tingtang nena chol tui ningzu don chu ma se hayang thangin kadon thin kan nun te tra lai kan bang chuang lo